mitam tak boina ṭhin phone Google Assistant voice tuna lo lang ṭhin hi aniome button kan me wang khana ron lang ṭhina hi Google Assistant ti ni ṭhina ti hian kan me wang khan engemaw ron lang ṭhina atangkai na zona chu atangkai em ma ro chu tlangpui kan mang tangkai lem lo ati redan kan soidoni he assistant ti a delete thai si lowa root lo chuan ti reda kan soidoni setting a masabera chung kan lutang phone setting a kan lutanga ti chuan phone in ang vek lowa Google tia kan lutang kaya hian phone noi lama oma Google te kan luta chuan ta hian kan lo muleta setting for Google apps tia kan lutanga chuan noi ber search assistant and voice tia kan lutanga ti chuan ta hian Google Assistant tia kan lut leng ti chuan kan tuai thlanga noi lama tin kan tuai thla zelanga general te hin kan lutang ti chuan hei a masaber Google Assistant ti hi kan off don ani turn off ti kan met lenga ti khan engemaw button volume down emo up emo power button emo kan me wang lo lang ṭhin kha ron om to don lo ani tian han met wang poni la turn on turin omanga mar chu kan on lo chuan min ti boi to don lo ni kha te mai kha ni e